Pathian thu thiang ni milongai thla ang u Samuel apakhatna bungsom pahni atangin Samuel an in thla na thu asoi tin Samuel chuan Israel mi te zongjong hne na chuan ngai te u ka hne na in thu soi zongjong chu ka poma lal tur chu ka siam sakta che u a tuna hian ngai te u lal chuan alo kai hruai ta che u a kei chu ka lo tarin kalu te po alo tuak ta a ngai te u ka fapa te chu in hne na an oma katlei rol lai atangin tun thlengin ka kai hruai che u a heta hi ka oma lalpa ma le a hriak thi ama a hian mi sel te ule tu bong pa nge ka chu sak ngai tu sabeng tung nge ka chu sak ngai tu nge ka bum to ngai tu nge ka ti du da ngai kamit ti del turin tu laka nge thamna ka lak ngai ka rul le vekang che u ati a tin an ni chuan min bum ngai lova min ti du da ngai heklo tu ma kutatangin lak om lo ilangai heklo anti a tin ani chuan an hne na ka kuta hian engma om lo in mulo ti vo ina hian lalpa chu in laka hretu ani a hriak thi apo chu hretu ani ati a tin an ni chuan ama chu hretu ani anti a tin Samuel a chuan mi pui hne na chuan Moses le Aaron a ruat tu le ai gupta ramata in pu te hruai chuak tu lalpa chu ani asin chuti chuan ding thap ula lalpa ma hian lalpan in chunga le in pu te chunga thil alo ti fel thin dan ka han chhut pui te ang cheu ai gupta rama zakopa alu hnu khan in pu te chuan lalpa an awa ti chuan lalpa chuan Moses le Aaron a atira anni chuan in pu te chu ai gupta rama tangin an hruai chuaka he hmuna hian anom tir ta a nima sela lalpa an pathian chu an theihmila ani chuan hazor sipai ho tu sisera kuta le Philistia mi te kuta le Moab lal kuta ashala tin anni chuan an dova tin lalpa chu an awa lalpa chu kan hoisana baal atele astore thi terong kan bol awangin kan lo sualta ani nima sela kan mel ma te kutata himin chan chuak to la ti chuan irong kan bolange anti a tin lalpa chuan Zerubaal ate Bedan ate Jephthah ate Samuel ate atira in mel ma le lam mi te kutata a chan chuak chewa him takin in oma tin amona thla telal na ha sa chu nangma ni do turin a local ti in hriat vele ka hne na ani love lalin ro min rel ro se in ti a lalpa pathian chu in lal ani reng si a chuti chuan in lal in thlan le dil chu ente u lalpa chuan lal asiam sakta chu ani hi lalpa chu in tria arong in bola a o in ngai thlaka lalpa thupek in helsan lova nangma ni le in chungaro rel tu lal nen lalpa in pathian zui tu in ni chuan a tha anga ama ero chu lalpa o chu ngai thlova lalpa thupek in helsan chuan in puten lalpa kut antuar ang bokin nang ni po in tuarang chuti chuan ding thap ula lalpan in mit mu athil ro pui tak ati tur hilo en ro u vo in hian bu an sing ani lom ni kha pui rik tir tur le ro sur tir turin lalpa chu ka awanga ti chuan lal in dil thu a hian lalpa mit mu athil in ti sual hi anasat zia in ria in hu ang ati a chuti chuan Samuel a chuan lalpa chu a awa lalpa chuan chu mini chuan khopui arik tira ro asur tira ti chuan mipui chuan lalpa le Samuel chu an hlau ta ema tin mipui zong chuan Samuel hne na chuan kan thi lo nan lalpa I pathian hne na chuan I chia hlo te hi min tong trai sakro he thil thalo tak lal kan lo dil hi kan sual zong bel cha tu ani tak hi anti a tin Samuel chuan mipui te hne na chuan lau su he thil thalo tak hi ti zong in ti ngei taka ma se lalpa in zui chu pensan chuang lo ula in thin lung zong in lalpa rong chu bol zo kro u engma a hnem hnang lo tur le chan chuak thei lo che u zuin pensan su u engma lo an ni si a ming ro pui taka wang hian lalpa chuan ami te chu a hoisan don si lova ami te ta na siam che u chu lalpa lom zong tak ani si a chu changpo ani lova in ta na tong trai bana lalpa chunga swal chu ke tan chuan a hnai lo top mai ani kong tha le kong dik ka ko mu zel zo kang cheu lalpa chu tri phot mai ula in thin lung zong in ti tak zetin arong bol ula in tan thil ati ro pui zia hi ngai tu aro ukhai ama ero chu
sual takathilin lati cheu chuan in bora lang nangma ni le in lal nen ati a bungsom pathumna Philistine mi te ne na indo sola chu kum som thum mi ani in alal trana tin Israel ho te chunga kum ni alala tin sola chuan Israel ho zinga mi sang thum athlanga sang ni chu mikmasa le bethel tlanga sola hne na an oma tin sang kha chu Benjamin rama Gibea a Jonathan hne na an oma tin adang zongjong chu an mani puan ina a ho tir veka tin Jonathan a chuan Gibea a Philistia ralveng to sipai ho abeya chu Philistia mi te chuan an lo hria a ti chuan sola chuan Hebrai mi te khan lo hre se ti in an ram zongjong a chuan to toro ta ham tira tin Israel ho zongjong te chuan sola chuan Philistia ralveng to sipai ho te abei ti le Israel ho te po in Philistia mi te huat an thurani ti thu te an lo hreta a chu ti chuan mipui te chu sola hne na Gilgala an pungkhom ta chiam maya tin Philistia mi te chu Israel ho bei tur chuan an in pungkhom ta chiama tolai lir sing thum sakor chungchuang mi sangruk mihring tuifin riat kamatriau za zeta taman ni tin an chawa bet aven chaklam panga mikmasa chuan ran hunan khuara tin Israel mi te chuan no che pin anom ti anin hriat chuan mi te chu an mang ang ta hle maya mi te chu puka te nim hnoka te lungpui phena te kula te khor khurma te an biru a Hebrai mi then khat te chu Jordan rala gat le Gilead drama te an tlana sola ero chu Gilgala ala om renga mi pui te chuan khur zoi zoi chungin an zuya Samuel an ni arwat angin ni sari a oma nima sela Samuel chu Gilgala chuan alakal talova ti chuan mi puin an tlan dar santa a tin sola chuan halral thilhlan tur le remna thilhlan tur te chu heta ka hne na han la ro u atia chu ti chuan halral thilhlan chu a hlana tin heti hi ani a halral thilhlan a hlan zo chawa Samuel chu alo thlengta a tin sola chu chibai buk turin ama hmuakin alo kala tin Samuel chuan enge ni iloti chule ati a tin sola chuan mipui te chuan mikal bo san to a tin nangla chu ni ruat ni a chuan ilo thleng talova tin Philistia mi te la chu mikmasa an pungkhom lui to ti ka hre a chu wang chuan Philistia mi te chuan Gilgala minron beidon trep si a tin lalpa khongai na kala dil si lo ka ti a chu wang chuan halral thilhan chu hlan lo thei ka ni lo ani ati a tin Samuel a chuan sola hne na chuan I thil ti dan hi a athlak hle mai lalpa I pathian thu apek che hi izom lo ani lalpa chuan Israel te chunga hian ilal na hi kumkho ati hne tumzong ani ale nima sela ilal na chu akin to ang lalpa thupek che izom lo awangin lalpa chuan ama thinlung ang pumi azonga ami te chunga ho tu ni turin lalpan arwat to ani ati a tin Samuel chu athowa Gilgala ta chu Benjamin rama Gibea khwa chuan hankal ta a tin sola chuan a hne na mi omte chu achiara zaruklai an ni a tin sola le a fapa Jonathan le an hne na mi omte chu Benjamin rama Gibea khwa chuan an oma nima asela Philistia mi te chuan mikmasa chuan tran hunan khwara tin lam tham ho te chu Philistia mi te tran huna tangin Paul thumin an lo chhuaka Paul khat te chuan sual rama ofra lampan kong chu an zo a Paul khat dang chuan bet horon lampan kong an zo a Paul khat chuan thaler dep zeboim ruam lam hoi ram ri kong chu an zo a Israel ho ram pum puya chuan thir deng reng an om lova Philistia mi te chuan Hebrai mi te hian khandai te emo fei te emo an siam da reu ange an ti ani nima sela Israel mi zongzong te chu bong tu thlo te leile na thir hriam te thir kut te hreipui te tiang hmor zum te a bil chuan an leile na hmor zum te an leile na thir hriam te an hreipui te an bong tu thlo te ta hriam tir turin Philistia ho te hne na an zuk chuk thin ani chuti chuan anin do ni chuan sola le Jonathan hne na mi omte chu khandai emo feimo nei reng anom lova sola le afapa Jonathan na ero chuan an neya tin Philistia ralveng tu sipai ho chu Mikmas ko na an kalta a
bung som palina Jonathan a huai zia tin heti hi ani a ni khat chu sola fapa Jonathan a chuan aral thuam keng tu tlangwal hne na chuan hote le lamral Philistia mi ral veng tu sipai ho umna son iwakal te ang ati a nima sela apa chu a hril lova tin sola chu gibea ram hmor lam daya mi corona pomgranate theikung hnuaya oma tin a hne na mi omte chu zaruke mulai an ni a tin silo khwa alalpa puithiam elia fapa fine hasa fapa ikaboda unau pa ahituba fapa ahiza chu puithiam korha in omve a tin Jonathan chu akalti mi puite chuan an hrelowa tin Jonathan an Philistia mi ralveng tu sipai ho omna akal atumna kon le kon inkara chuan ale lam le lama chuan lungpui to lo ta oma a pakhat ming chu Bozes ani a pakhat ming chu Sene ani a lungto lot pakhat chu Mikma zone mar lampanga om ani a adang pakhat chu Gibea zone chim lampanga om ani tin Jonathan chuan ral thuam keng tu tlangwal hne na chuan ho sertan lo ho sipai te omna aso nikal te ang dalpa chuan thilmin ti sakmial ma na nalpa tan chuan atami mo atle me mo a chandam chu engma theilo na om ve chuang si lawa atia in aral thuam keng tu chuan hne na iril ruwa omang tak chuan tero ngai te iril ru che chu karil ru ni atia chuti chuan Jonathan chuan ho te an hne na son kan vakal kai anga kan va in lananga tin kan hne na in hne na kan local ma lo chuan lo om ro u min ti chuan kan muna chuan kan ding renganga an hne na kan chho lawanga kan hnen lama hian lo chho ro u an ti ero chuan kan chhawanga lalpan kan kuta min peto ani ti kan tan chin che ana ani ang ati a tin an pani in Philistia mi ral veng tu sipaite hmuwa chuan an va in lana tin Philistia ho te chuan ente u Hebrai mi te an bi ruk na khwar khurumata an lo chuak ta an tia tin ral veng tu sipai ho omna ami te chuan Jonathan le aral thuam keng tu chu lo chho ula thil engemaw kan lo enti rang chu ti inan lo awa tin Jonathan chuan aral thuam keng tu hne na chuan miron zui chhoro khai lalpa chuan an ni chu Israel ho te kuta apeta ni atia ti chuan Jonathan chu akut le ke tho in alon chowa aral thuam keng tu chuan azuya tin an ni chu Jonathan ma chuan an tlu zoi zoya aral thuam keng tu chuan aron that ve zela chuti chuan Jonathan le aral thuam keng tu in an tha masak per tum chuan tin chan ve hmune mo vel tura hian mi som ni emulai an thatani tin an ria hmuna mi te phula mi te mi pui zong zong te chu an khura ral veng tu sipai te le lam tham ho te po chu an khur ve a tin li ra nginga chuti chuan namen lova khurna lo oma tin Benjamin ram Gibea a sola ral veng tu te chuan an han thlir vela ngai te mi pui te chu an tre dar huma le lama an chawai noi maya chuti chuan sola chuan hne na mi puyom te hne na chuan tuna hian in chiar ula tu te nge kim lo han en te ukhai atia tin an han in chiar chuang ngai te Jonathan le aral thuam keng tu chu an lo om ve talowa tin sola chuan a hi za hne na chuan pathian bom chu han la ro khai ati a chu milai chuan pathian bom chu Israel a thla te hne na omani a tin heti hi ani a solan pui thiam a biak lai mek te chuan Philistia mi te ria hmun lama buai mur chu azwal ta deuh maya tin sola chuan pui thiam hne na ikut la ro ati a ti chuan sola le a hne na mi pui om zong zong te chu an kal khoma in do na a chuan an kal ta a tin ngai te an mani khan tein an in be ta chiama ti chuan an buai ta noi maya chuti chuan chung lai ram ve la mi ria hmuna han kal ve tun hmalama Philistia ho lama tang Hebrai mi te po chu sola le Jonathan hne na om Israel mi te lama chuan an lo pakai le ta a chutiang bokin Ephraim tlang rama Israel mi biru zong te po khan Philistia mi te an tlan bo ti an lo hria a an ni po chuan in do na a telve in an zui ve tangat ngata chuti chuan lalpan chu mi ni chuan Israel ho te chu a chan him ta a tin bet aven thleng rokin an beya an indo zo nu loka thil thleng tin chu mi ni chuan Israel mi te chu an mang anga nima sela sola chuan kan hmel ma te chunga phuba kala ka khwa alo tlai lam ma a tu po in chu ai chuan an chia dong ro se
tin mi pui te chu avawa chuti chuan tuma in chaw reng reng a tempo an tem mi alova tin mi pui zong zong te chuan ram hnuai an va thlenga leya chuan khoizu te alo oma tin mi pui in ram hnuai an va thlen chuan ngai te khoizu te alo luanga nima sila tuma in an pir lo mi pui te chuan chhecham chu an hlaw ani nima sila Jonathan a chuan apa in mi pui te chu chhechama avolai a hre lova chuti chuan atiang ken hmor chu khoi thlara chuan a vit luta a pira ti chuan amit meng alo fia ta a chuti chuan mi pui jing ami pakhat chuan a bia a ipa chuan mi pui ho hi voina chaw e piang chu an chedongin omro se ti in min vo tlata mi pui te po an chaw hle reng mai ati a chuti chuan Jonathan a chuan kapa hian mi te atimang ang mai ani himo en ta chu khoi zu tlem te ka han tem mai awanga kamit meng alo fia tak zia hi mi pui hian an ra lak thil hi an mu apiang voina hian an du du in ei thei phei sela chu avana sale zwal don em chumi awang chuan Philistia mi te chu kan thana sat thei lo pha ani hi atia ti chuan chumi ni chuan mikma satangin azalon thlengin Philistia mi te chu an beya tin mi pui te an chaw ta hle maya chuti chuan mi pui te chuan an ra lak thil chu abo in an bo a beram te sebong pa te sebong no te an mana leya an ti hluma mi pui te chuan a thisen chopin an ei tamaya chuti chuan ngai te mi pui te chuan thisen chopa in lalpa chunga thil an ti sualta ti in so la chu an hrila tin ani chuan vervek takin thil in ti ani voina hian lunglian tak miron lum sakro u ati a tin so la chuan mi pui zinga chuan vak dar vek ula an hnena mitinin asebong le aberam ka hnena ron la sela heta hian ron tal sela eiro se athisen chopa eya lalpa chunga thil ti sual lovin ati e batero u ati a tin chu mi zan chuan mi zong zong chuan mani bong pa an ron kai thawa chuta chuan an tala tin sola chuan lalpa tan mai cham siama chu chu lalpa tan a mai cham siam masak berani tin sola chuan zana Philistia mi te zuk beila jing kho en thleng in irokang u khai tuma reng reng izwa suang u atia tin anni chuan tha iti anga piang in tero anti a pui thia mi ro chuan hetilaya hian pathian in nei te ri ang u atia tin sola chuan pathian a rona Philistia mi te chu ka zuk be angem Israel ho kuta ipe angem atia nima sela chu mini chuan a chang lova tin sola chuan nangni mi pui ho tu zong zong te chu lo hnai te u khai voina hian a engbera nge kan ti swal hriat chhuah tum te u Israel ho te chandam thin tu lalpa nun na chalin ka soye ka fapa zona thana thil ti a po lo ni sela a thinge nge turani ati a nima sila mi pui jing mi chuan tu ma chang reng reng an om lova chuti chuan Israel ho zong zong hne na chuan nangni ho hi asangin om khom ula tin keile ka fapa zona thana hi asangin kan omange atia tin mi pui te chuan sola hne na tha iti anga piang in tero anti a chuti chuan solan lalpa Israel te pathian hne na chuan adik tak chu hantilangang che atia tin thum vor chu Jonathan le sola chunga chuan atlu a mi pui te ro chu an fi hlima tin sola chuan keile ka fapa Jonathan a thleinan thum vor ro atia ti chuan Jonathan chunga chuan atlu a chuti chuan sola chuan Jonathan hne na chuan enge ni iti min hril ro khai ati a tin Jonathan chuan a hrila katiang ken morin khoizu tem chu katem ngei maya ngai te ka thingei turani ati a tin sola chuan pathianin ati ti in ti mai sela chu ayana sa po in I thinge nge turani Jonathan ati a tin mi pui te chuan sola hne na chuan Israel te zinga he chandam na ro pui tak thok tu Jonathan hi athi angmo nai love lalpa nun na chalin kan soye asam zai khat po hi le ya atla hlek lovang voin hian atla hlek lovang voin hian pathian a tho puya ni hi anti a chuti chuan mi pui chuan Jonathan chu thilo turin an chan him ta a chuti chuan solan Philistia mi te a chu a kir san ta a tin Philistia mi te chu an mani hun lama an kal ta a chuti chuan sola Israel ho chunga ro rel tua a han tan chuan kiltina a hmel ma mo a phote amon thla
amona thla te Edom ho te Zobalal ho te Philistia mi te chu adova a thlek na lama piang maya chuan a hne zel maya huai takin a beya Amalek mi te chu a hne a Israel ho chu anma ni rok tu te kutata a chan chuak ani sola fapa te chu Jonathan te Isvia te Malkisua te anni a tin afanu te pahnih hming chu heng hi ani a upazok hming chu Merabi ani a anau pangjok hming chu Milkali ani sola no pui hming chu Ahinomi Ahimaza fanu ani tin asipai te ho tu hming chu Abnera sola pami nera fapa ani kisa chu sola pa ani a tin Abnera pa nera chu Abiela fapa ani a chuti chuan sola dam chung zong zong chuan Philistia mi te nen na satak mai na in do thina tin sola chuan mi chakemo mi khuaya mo a mu apiang chu ala zel thin ani bung som pangana Amalek ho te nena indo tin Samuel a chuan sola hnena lalpana mi te chunga Israel ho te chunga lalatan riak thi tur che in mitirani chuti chuan lalpa thu soi o chungai thate khai sipai ho te lalpa chuan Amalek mi ten Israel ho te chunga an thil ti ai kuptara mata an lo chhuala ya an lo dal dan te kha ka chin che arenga Amalek ho te beiturin kalla an thil nei zong zong zo reng reng nei lovin ti boral vekro a meya pale naw sen te nute hnilai te bong pa te beram pa te sahong sei te sabeng tung te nen ti hlum vekang che ati ani ati a chuti chuan sola chuan puite a ko khoma telaim khua a achiara sipai noi ni le zudami sing khatan ni a tin sola chuan Amalek ho khua chu azuk thenga ruama chuan alo lambuna tin sola chuan ken ho te hne na chuan lo chhuakula Amalek ho te zinga ta hi inthiar filim ro u chuti lo chuan ka ti hlum tel da ang che u nangni zong in Israel thla te zong zong ai kuptara matanga an lo chhuak kha in lo khongai sia ati a chuti chuan ken ho te chu Amalek mi te zinga ta an chhuak ta a chuti chuan sola chuan Amalek mi te chu Havila atanga ai kuptaram depsur thlengin abeya tin Amalek mi telal agaga chu anungin amana mipui zong zong te chu khandain asat hlum veka ame ro chu sola le mipui te chuan agaga chu anzu a beram tha tha te bong pa tha tha te athau thau te beram no te atha zong zong te nen chung te chu an ti hlum du lova athalo le an du lova piang ero chu an ti hlum veka lalpan sola anol chuti chuan lalpa thu chu Samuel hnena alo thlenga sola lala kalo ruatta chu ka inchhir ani ami zui lai chu mi hnu chonin ka thupek angin ati si lova atia tin Samuel chu athin ura zankhoa in lalpa chu a awa tin Samuel chu sola muak turin jing taka thowa tin sola chu Carmela akala ngaite chuta chuan hriat reng na lunga phuna tin akir le a akal zela Gilgala achukta ti in Samuel chu an hrila tin Samuel chu sola hnen lama chuan akalta a tin sola chuan hnena lalpan mal som chero se lalpa thupek ang chuan katita e ati a tin Samuel chuan chung beram be ka benga lo lut le bong pabu ka han hriat chu engti ziange ni si ati a tin sola chuan Amalek mi te ta an ron lak sakani lalpa i pathian hne na in thoi nan mi puiten beram tha tha le bong pa tha tha an zo ani tin adang zong zong chu kan ti hlum vek ani ati a chuti chuan Samuel chuan sola hne na ngoi ro ni za na lalpan ka hne na thu a soi ka hrilang che ati a ani chuan a hne na soi ro khai ati a tin Samuel chuan nangma ngain mi te tak ni ma la Israel nam ho tu ata na siam inilom ni tin lalpa chuan Israel ho lalatan hria ka thi chia tin lalpa chuan atir chuak chia kalla misual ho Amalek mi te chu ti hlum vekla an boral der ma lo chuan bezel ro ati chia enga tinge lalpa thu chu zom lova ralak thil chu abo a ibo a lalpa mit mu a thil thalo iti mai ati a tin sola chuan Samuel hne na e lalpa thu chu ka zom alom lalpa min tirna lama chuan kakala Amalek lal agaga karun mana
amalek mi te chu ka ti hlum vekalom ama ero chu mi pui te chuan ra lak thil beram le bong pa te ti boral tur zinga a tha tha te chu gilgal kho a lalpa I pathian hne na in thoina nan ron la ni ati a tin Samuel chuan lalpa thu zom chu alom angin halral thil hlan te le in thoina te hi alom em ni ngai te in thoina a in thoi chu a thazo ka beram pathau a in athupom chu a thazo ka ni helna hi ai en thiam na sual te nen a in anga lulul na hi milem biak na le lulul na hi milem biak le pathian lem biak tlukani lalpa thu idu lawa wangin ani po in lalatan adu tabik lo che ani ati a tin sola chuan Samuel hne na thil ka ti sual der mai ani lalpa thu pek le I thu chu kalo bo chereng mai ani hi mi pui te ka hlawa an thu kalo o ina lama hian chuti chuan ka sual ngai damla lalpa ka biak theinan mi ho pui le ro khai ati a tin Samuel chuan sola hne na ka ho pui top lawang che lalpa thu chu idu si lawa tin lalpa po in Israel ho telalatan adu tabik lo che ani ati a chuti chuan Samuel chu kal tura a han her chuan sola chuan a puan fem chu a han chela a thler ta a tin Samuel chuan hne na voina tang hian lalpan Israel ram hi a chu sakta chia I aya thazo ka then oma pitani tin Israel te thashuya chu adolawanga a in lam le thek lawang mishing anga in lam le le mai mai ani si lawa atia chuti chuan ani chuan kalo sualta ani nima sila kami te zinga upa ho le Israel ho te ma a hian mi choi moi turin ka nge na che tin nalpa I pathian chu ka biak theinan mi ho pui le hra mang che atia chuti chuan Samuel chuan sola chu a ho pui ta a sola chuan nalpa chu a beta a chuti chuan Samuel chuan amalek mi telal agaga chu ka hne na han hroi ro u ati a ti chuan agaga chu hne na chuan khur chungin avakala tin agaga chuan thina kha chu ka pumpel to ani che kang chu mo ati a tin Samuel chuan I khandain meichhia te fanei lova asiam angin inu po meichhe zinga fanei lo mi ani ang ati a chuti chuan Samuel chuan agaga chu Gilgal khua a lalpa ma chuan asat som taber maya tin Samuel chu rama khua a akala tin sola chu a ina sola omna khua gibia a chhota a chuti chuan Samuel chuan a thini thlengin sola chu a tlole talowa Samuel chu sola awangin lungai chu alungai ani tin lalpa chu Israel talalatana sola alo siam chu a inchir ani bung som parukna lalatan Davida riak thi ani chuti chuan lalpa chuan Samuel hne na Israel mi telalatan ka du to lawanu sola awang hian engchen nge mo ilungai don le ikia riak thun khatla kalro Bethlehem mi Jesaya hne na katir don che ani afapa te zinga mi lalatan karwat to reng ani ati a karwat to reng ani ati a tin Samuel chuan ingtin nge ka kal theyang sola na lo hriat chuan min ti hlum mayanga sin ati a tin lalpa chuan bong la hruaila lalpa hne na in thoi tura local kani tiang che tin in thoi na a chuan Jesaya chu kola iti tur chu ka hrilang chia tin a hming ka hril tur chu chu hriak mi thi sakang che ati a ti chuan Samuel chuan lalpa soyang chuan ati a Bethlehem a chuan akalta a tin khua a upa te chuan khur chungin ama an lo hmuaka thalam thua local em ini le anti a tin ani chuan thalam thua ni e lalpa hne na in thoi tur local kani in ti thiang hlim ula in thoi na a local ver u ati a tin Jesaya le afapa te chu ati thiang hlima in thoi na a chuan akova tin heti hi ani a an local chuan Eliaba chu alo ena lalpa riak thi a chu ama a oma hi ani ngei mai ati a nima sela lalpa chuan Samuel hne na a hmel lamemo asan lamemo ensu ani hi chu ka du lo ani lalpa chuan mishing endan angin a en ve si lova mishing chuan pon lamalan dan an en thina lalpa ero chuan thinlung lam a en jok thina ni ati a tin Jesaya chuan abina daba a han kova Samuel ma a chuan a kaltira ani chuan hei po hilalpa thlan alani lo ati a tin Jesaya chuan sama avakal tir le a tin ani chuan
hei po hilal pa than ala ni lo cheu ati a ti chuan Jesaya chuan a fapa te pasari chu Samuel ma chuan a kaltira tin Samuel chuan Jesaya hne na lalpan heng ho hi athlang lo ani ati a tin Samuel chuan Jesaya hne na heta hian ifati an kim vekem ati a ani chuan ano pangber ala oma ngai te berama veng ani ati a tin Samuel chuan Jesaya hne na vako ti ro khai alo thlen ma lo chu kan thu don lo ani ati a chuti chuan avako tira aron shruaya ani chu sar veng vong mitmeng moi tak mel thatak mai ani a tin lalpa chuan thola riak thiro hei nge hi ani e ati a chuti chuan Samuel chuan riak bom ki chu ala a unau te zinga chuan ama chu riak a thi a ti chuan lalpa tharau chu mini atang chuan nasa takin Davida chunga alo thlengta a chuti chuan Samuel chu athova Rama khuwa a akalta a sola ina Davida acheng tin lalpa tharau chuan sola chu achua sana lalpa tirram huain ama atibuaya tin sola chhe hlo te chuan hne na ngai te pathian tirram huain atibuai che ani a kanpu chuan I chhe hlo I ma a om te ting tang tum thiam tak zon thu min pero khai ti chuan pathian tirram huain aman hun che in atumanga I thamayang an ti a tin sola chuan a chhe hlo te hne na chuan tum thiam tak chu mi hanjon sak ula ka hne na ron hroi ro ule ati a chuti chuan tlangwal pakhat chuan a changa a hne na ngai te Bethlehem mi Jesaya fapa pakhat chu ka hmu to a chu mi chu tum thiam tak mi huai tak indo mi chu soi thiam tak mel thatak ani a hne na lalpa po a om ati a chuti chuan sola chuan Jesaya hne na chuan mi atira I fapa Davida beram venga om chu ka hne na hankal tiro ati a tin Jesaya chuan sabeng tung changle wain peng khat phur le kel no ala a fapa Davida chu sola peka akentira tin Davida chuan sola hnen chu avathlinga ama chuan avadinga ani chuan alo ngai na hle maya aral thuam keng tua atangta a tin sola chuan Jesaya hne na Davida hi ka hne na umro se kami tatlung hle mai tia hril turin mi atira tin heti hi ani a pathian tirram huain sola amana piangin Davida chuan ting tangala a atum thina chuti chuan sola chu alo hara a thale thina tin ram huai chuan a chhuah san thina mungsom pasari na Goliatha milianin Israel te acho tin Philistia mi te chuan indo turin an sipai te an khom chiam maya Judai ram chung soko khwa an pung khoma Ephes damim huna soko khwa le azeka khu inkara tan hunan khwara tin sola le Israel mi te chu an pung khoma ela ruama tan hunan khwara Philistia mi te lo dang turin an inzar dara tin Philistia mi te chu tlang panga an oma tin Israel mi te chu ale lam tlang panga an oma an inkara chuan ruama oma tin Philistia mi te tan huna tang chuan an mi chak aming Goliatha get khwa ami tongruk le kha pasang hi alo chhuaka dar lukhum hi akhuma ompho a ha a ompho ri lam chu dar sekel sanga ani a angala chuan dar ngal pho abuna anhung zanga chuan dar feite apaya a feingul chu themkol ang hi ani a tin a feilu chu thir sekel zarukarit ani a tin a phokeng tu chu ama a akala tin adinga Israel sipai te chu a awa an hnena inga tinge indo tura inron inzar dar ke Philistia mi nangni sola chhia hlo in nilom ni mi inthlang ula ka hnena lo chukro se mi bei theya mi ti hlum chuan in chhia hlo a kan omanga ama ero chu kein kangama ka ti hlum chuan kan chhia hlo a in omanga kan rongin bolang atia tin Philistia mi chuan voina hian Israel ho sipai te chu ka chawani mi pakhat han thoula kan lo in beyange atia tin sola le Israel ho zong zong in chu Philistia mi thu soi chu an han hriat chuan an zama an hlau ta em maya indo na huna Davida akal tin Davida chu Jesaya fapa ani a ani chu Bethlehem Juda a Efrat mi kha ani a fapa paria ta neya
ani chu sola lalai chuan upatak tar takani to a tin Jesaya fapa upa te pathum chuan indona a sola chu anzuya a fapa te pathum indona akal te hming chu a upa ber Eliaba te adot tu Abinadaba te a pathum na samate anni tin Davida chu anau pang berani a tin a upa te pathum chuan sola anzuya Davida chu sola hne na tangin Bethlehema apa beram en kolina avakal thina tin Philistia mi chuan jing le tlaya piang a hian avat nai thina ni somli chung ava intar lang thina tin Jesaya chuan afapa Davida hne na chuan barata na phoro efa khatle he changlom som hi kengla I unau te hne na anria hmuna vakal pui thoi ro khai tin bong hnu te khal tlang som hi an pola sang ho tu ken sakla tin I unau te engtin nge an han zot la an chanchin han hria ang che sola le anni le Israel mi zongjong te chu Philistia mi te bein ela ruama chuan an ome atia tin Davida chu jing taka thova beram te chu veng tu pakhata koltira Jesayan thu apek ang chuan akenga akalta a tin indo na hmuna chuak mek sipai ho te chu in beituria anlo au dur lai takin ani chuan tulai lir omna hmun chu awathlenga tin Israel ho le Philistia mi te chu in beiturin an lo inzara sipai chu an lo in epa tin Davida chuan a bungrua chu bungro enkol tu hnena chuan a da a sipai hnen lama chuan awatlana a u te chu chibaya wabuka tin an mani abiak lai chuan ngai te an michak get khwa a Philistia mi a ming Goliatha chu Philistia mi te sipai pol jinga ta alo chhuaka a thu soingai buk a han soya chu Davida chuan alo hria a tin Israel mi zongjong te chuan chu mi chu an han mu chuan an tlan chhia a an hlau em maya tin Israel mi te chuan kha mi hring lo chhuaka kha in mu em Israel mi te chau turin lo chhuaka ni ngei mai tu po ama ti hluma piang chulalin na sat takin sumlamin ati hausa anga afanu ape anga tin apa chung kwa chu Israel ho jinga hian chi a olang anti a tin Davida chuan akyanga ding te hnena chuan he Philistia mi hi ti hluma Israel ho mingchhe na tire tu chu engtia ti tur nge ni ang he sertan lo Philistia mi hi tu nge mo ani a pathian nung sipai te a han chau veile ati a tin mi puite chuan hetiang hian an changa ati hlum tu apiang chu kan soi ang khan ti ani ang an ti a tin a upaber Eliaban mi te hnena a thu soi lai chu alo hria a ti chuan Eliaba chu Davida chunga chuan a thina ur ta thuta inga nge ilo chuk ve ni thalera beram tlem omte kha tu nge event tir ni I chapo zia le iril ru that lo zia ka hria ani indo en tur te in ilo kal mai maya ati a tin Davida chuan inge mukati le a chan a om ani lom ni ati a tin ani chuan midang hnen lam a hoisana a soingai boka soya tin mi puite chuan a hma a an chan ang bokin an chang le a tin Davida thu soi chu an hria tin sol hnena an soi chhonga tin ani chuan a kova tin Davida chuan sol hnena ama awang chuan tu maril ru zam su se I chhia lo hian chu Philistia mi chu kawa beyange ati a tin sol a chuan Davida hnena nangzong chu Philistia mi beitur chuan ikal thei em lawange tleirol chau ilani sia ani zong atleirol tirata indomi ani sia ati a tin Davida chuan sol hnena I chhia lo hian kapa beram ka veng thina sakei bak nei mo savome mo alokala beram rual zinga ta beram no alak te hian savome mo alokala beram rual zinga ta beram no alak te hian ka uma ka beya aka ata chu ka chanchuak thina sin tin mi beitura alo tho te hian abak mula kamana ka beya ka ti hlum thina ni I chhia lo hian sakei bak nei le savomte ka ti hlum ve ve to thina chu sertan lo Philistia mi chu an mani angin a om ve mai ang mole pathian nung sipai te a chau veya atia tin Davida chuan sakei bak nei kutbora ta le savom kutbora ta mi chanchuak tu lalpa chuan chu Philistia mi kutata chu mi chanchuak ang atia tin sola chuan Davida hnena kalte le I hnena lalpa a omang chu atia
Davidan Goliatha athat tin sola chuan Davida chu ama thuama bela darlu khuma khum tira ompho a hak tira tin Davida chuan a thuam chunga chuan a khandaya paya kalla hantuma chutiang chuan ala ti chin ngai si lova tin Davidan sola hnena ka kalpui theidon hau lo mai hetiang hian kala ti chin ngai lo ni ati a ti chuan Davida chu a in hlip ta a tin atiang chu akenga luite alung mum mam thel thol panga athanga a beram ven ip te a chuan a paya tin a virvom chu akenga Philistia mi chu avapan hnai ta a tin Philistia mi chu a local zela Davida chu aron pan hnaya tin phokeng tu chu ama a akala tin Philistia mi chu a han hoi vela Davida chu a han mu chuan a musit hle maya sarveng vong mitmeng moi tak leirol mai ani si a chuti chuan Philistia mi chuan Davida hnena chuan ui emo kan ni a tiang te ne na mirun pan chule ati a ti chuan Philistia mi chuan a pathian te chalin Davida chu an chia alo a in Philistia mi chuan Davida hnena local te isa te khachung leng sawa te le ramsa te kalo ei tir te ang ati a chuti chuan Davida chuan Philistia mi hnena chuan nangzong khandai te feite te kengin elo thoka keizong sipai te lalpa Israel sipai te pathian I chawa mingin kalo thok zo kani voina hian lalpan nang hi ka kuta mi pedon ani tin ka thatang chia ilu ka tan sakang che tin Philistia sipai ho ruang te chu voina hian chungleng sawa te le ramsa te ka eitir don ani chuti chuan leichunga mi zong hian Israel ho zinga hian pathian a omti an hre theyang tin hetapung ho zong hian lalpa chuan khandai le fein a chandam lo ti an hre theyang indo na chulalpa indo na ani si a ani chuan nangni ho hi kan kuta mi pedon ani ati a tin heti hi ani a Philistia mi chu alo tho a Davida beitura arun hnai chuan Davida chu sipai ho lama chuan Philistia mi chu beiturin atlan ta thuaya tin Davida chuan a ip chu a hanzena lunga han phora a virvom chuan a han voma Philistia mi chu a chaldar taka a han voma a chala chuan lung chu aluta a tlubuk khup ta der maya chuti chuan Davida chuan Philistia mi chu virvom le lunginangama Philistia mi chu avoma athata a Davida chuan khandaya keng hau lova ti chuan Davida chu atlana Philistia mi kianga chuan avadinga a khandai chu ala a apaya ta chu aphoya chu chuan athata alu atanta a tin Philistia mi tenan mi chak chu athiti an hriatin an tlan cheta a tin Israel mi le Juda mi te chu an thova an ava Philistia mi te chu gat thleng le ekron kulkong khar thleng rokin an umta a tin Philistia mi te zinga hliam ho chu sarareim kongtluanin gat le ekron thlengin an tlurum mai ani tin Israel thla te chuan Philistia mi te an chu an kirsana an ria mun chu an suan ta a tin Davida chuan Philistia mi lu chu ala a Jerusalem a kalpuya ral thuam ero chu apuan ina ada a sola ma a Davida solan Philistia mi beitura Davida kalamu khan sipai ho tu apner hnena chuan apner hetli rol hitu fa nge ni atia tin apner chuan inun na chalin ka soye o lalpa ka hre hau lo mai atia tin lal chuan he no pang hitu fa nge ni zo chuak ro khai atia tin Davida Philistia mi athat lo ho chu apner chuan a hruaya Philistia mi luking chungin sola hnena chuan a kalpuya tin sola chuan hnena tu fapa nge ini le tlangwal atia tin Davida chuan a changa Bethlehem mi ichia hlo Jesaya fapa kani atia bungsom pariat na tin heti hi ani a sola hnena thu a soizo chuan Jonathan nunna le Davida nunna chu alo inzom ta chia maya ti chuan Jonathan chuan ama nunna a hmangai ang che in a hmangai ta a tin sola chuan chu mini chuan om tir ta ngala apa ina a hon tir phal talova chuti chuan Jonathan le Davida chuan thu an thunga ama nunna ang chia a hmangai awangin tin
Jonathan chuan apuan sin lai a hlipa Davida ape a athuam le akhandai le athalngul le atai shen na lamin ape a tin solan atirna pianga Davida chu akal thina fel takin ache thina tin sola chuan ralkap mi te hotu ata na siama chu mi zong ngaya le sola chhe hlo te ngaya po atha em ani solan Davida athik tin heti hi ani a anlo hona Davida chu Philistia mi thata alo ho chuan Israel khotina meichhia te chu hla sa le lam chungin khuang te le thil ri theite nen hlim takin lal sola muak turin an lo chhuaka tin meichhia te chu lam chungin hla in an in chhona sola na sanga that Davida na sing an ti a chuti chuan sola chu athin ur ta viau maya chung thu chuan atilom lo hle maya Davida chu asing thata an ngaya keyero chu asang chau thata mi ngaya ramti ngot lo chu anei tur dang enge omto ati a chuti chuan sola chuan chu mini atang chuan Davida chu a hmumo ta a tin heti hi ani a atuka chuan sola chunga chuan pathian tirram huai lo thleng ta chiam maya in chunga chuan thu a soi ta bual maya tin Davida chuan ni danga ati ang bokin ting tanga tuma sola chuan a feia keng renga tin sola chuan fei chu a han leka banga son Davida soka kho bet tlat te ang atia Davida chuan voi hni akian sana tin a hnena lalpa a oma wang le sola chu akal sana wangin sola chuan Davida chu a hlawa chu wang chuan sola chuan a hnena tangina in son tira sang chunga sipai ho tuwa asiama tin mipui zinga chuan alutina chuak thina tin Davida chu athil ti apianga fel takina che thina lalpa chu a hnena a oma tin sola chuan fel takin a che thin ti a hmu in a hlau hle mai nima sela Israel ho le juda ho zong te chuan Davida chu an ngaina ema an zinga lu te chuak thin ani si a Davida na sola fanu nu puya ani tin sola chuan Davida hnena ngaite ka fanu upazok merabi hi inupuya ka nei tirang che khwai takin mitran phot maila lalpa indona te chu dawang che ati a sola chuan ke chuan a chunga kuthlak lovin Philistia mi ten a chunga kuthlak zok ro se atiril ro ani tin Davida chuan sola hnena tunge mokani a kanun na le Israel te zinga ka pa chung te po enge mo an ni a lalmak pa ka hanni na tur chu ati a nima sela heti hi ani a sola fanu merabi chu Davida nei tir alo hun chuan mi holat mi adiel anupuyatan apetamaya tin sola fanu mikali chuan Davida chu ahmangaya sola chu an shrila chu chuan atiloma tin sola chuan a o na thangalo ni theinan le Philistia mi ten achunga kutan thlak theinan ani hi kapiti ang ati a chu wang chuan sola chuan Davida hnena voina hian kamak pa in non le ang ati a chuti chuan sola chuan a chia hlo te chu thu a pe a arukte in Davida bia ula ngaite lal chu ichunga alom hle maya a chia hlo zong po inan mangai che ani chuti chuan lalmak pa a omang che tiro u ati a tin sola chia hlo te chuan chung thu chu Davida beng hria ta an soya tin Davida chuan mire theile tu ma ngai san manglo keini ang tan hian lalmak pa hanni chu thil na me na in ngai emni ati a tin sola chia hlo te chuan Davida chuan chu tiang chuan ati ni ti in an hrila tin sola chuan Davida hnena hetiang hian soyang chu lal chuan lal mel ma phubalak nan Philistia mi te ser vun za ti lo chu man engma adu love ati tiro u ati a sola chuan Davida chu Philistia mi te kuta thi tir aril ruk tlata tin a chia hlo ten chung thu chu Davida an han hril chuan lalmak pa a han ni tur chu Davida chu alom hle maya tin nitiam te chu alaral lova ti chuan Davida le ami te chu an thova Philistia mi te chu zahni an va thata tin Davida chuan an ser vun aron hona lalmak pa ani theina turin lal chu kim takin an pe a ti chuan sola chuan a fanu mikali chu nupuya anei tir ta a tin sola chuan Davida hnena chuan pathian a om ti a hri chiang ta a tin sola fanu mikali chuan ani chu hmangaya ti chuan sola chuan Davida chu a hlau zual ta sau maya
Saul chu Davida melma ani takhum khwa a chuti chuan Philistia ho milian te chu an va thok chuak thina tin heti hi ani a an tho chu apiang in Davida chu Saul che a lo zong zong te aya felina che thina ti chuan a hming chu an choi sang ta hle maya bung som pakwana Saul Davida atir thei chuti chuan Saul chuan a fapa Jonathan le a che a lo zong zong te chu Davida that turin ati a nima sela Saul fapa Jonathan chuan Davida chu angai na hle maya ti chuan Jonathan chuan Davida chu kapa Saul hian tha atum chia chu wangin naktuk zinga chuan fim khurla mun birwa biru rengro khai tin kakal chhuwa kanga I omna phula kapa kianga kavadinga nga I chungchang thuwa kapa kabia anga tin enge mokashia chuang ka shrilang che ati a tin Jonathan chuan apa Saul ma chuan Davida chu afaka anena lal chuan a chia lo chunga Davida chunga hian thil swal tilul su se I chunga engma ati swal si lova a thil ti te chu itana thatak ani zok sia thi don lovin Philistia mi kha abeya tin lalpan Israel ho zong zong chandam na ro pui taka tho chwa saka chu chunang po in I hmuwa ilom hle kha chu wangin thisen poi khoi lo chunga chuan enga telul nge thil iti swalanga a chan engma om lovin Davida chu I thang atia chuti chuan Saul chuan Jonathan thu soi chu apoma Saul chuan chechamin lalpa nun na charin ka soye ani chuti hlum tur ani top lovang atia tin Jonathan chuan Davida chu akova Jonathan chuan chung thil zong zong chu ashrila tin Jonathan chuan Davida chu Saul hnena chuan a hruaya tun malam ang bok khan a hnena aum le ta a tin indona alo om le a ti chuan Davida chu a thok chhuaka Philistia mi te chu avabeya avathat chiama ama a chuan an tlan chhia a tin Saul chu a ina fakinga a thutla in lalpa terram huaya chunga alo thlenga tin Davida chuan tingtang atuma tin Saul chuan a fei chuan Davida chu banga kho be tlat atuma nima sela Saul kianga ta chu apu chuak vara fei chu banga chuan a kho bur tangur maya tin Davida chu atlan chuaka chu mizan chuan a himta a tin Saul chuan Davida in lama zinga lo changa thatturin mi atira tin Davida no pui mi kali chuan zan ina hian inun I hum him lo zongin naktu ka an that don che ani ti ina shrila chuti chuan mi kali chuan Davida chu tukvera a thlak thla a ti chuan atlan bova a himta a tin mi kali chuan milemala a khuma chuan a mutira tin alu atan kel hmula da a puanina khua tin Davida hruai tura Saulan mi aron tir chuan adam lo alo ti a tin Saul chuan Davida ve en turin mi atira a khum chopin run zon chho ula kalo thatange atia tin amitir te chu an valu chuan ngai te khuma chuan milem chu alulama kel hmullu kham khamin alo oma tin Saul chuan mikali hnena inga tinge hetianga mi buma a himna tura ka hmelma I chhuat tir ni atia tin mikali chuan Saul chu achanga ka kaltir lo chuan mi tha atuma lom mole atia ti chuan Davida chu atlan bova a himta a Rama khuwa Samuel hnena vathlenga achunga Saul thil ti zong zong chu ashrila tin amale Samuel chu an kala Nayot ta an oma tin Saul chu ngai te Davida chu Rama khuwa Nayot ta a om ti inan shrila ti chuan Davida hruai turin Saul chuan mi atira tin zol nei pol ho thu soi dual lai le Samuel chu an chunga ho tua om an va hmu chuan Saul mi tirte chunga chuan pathian thlara lo thlenga anni po chuan thu an soi ve ta duala tin chu Saul an han hril chuan midang atir le a anni po chuan thu an va soi ve le ta dual maya tin Saul chuan avoi thumna a chuan mi atir le a anni po chuan thu an va soi ve le ta dual maya chuti chuan ama po chu Rama khuwa chuan akal ve ta a tin seku hmuna tui chhun chhuwa zau tak chu avathlenga Samuel le Davida hi khoya nge an om atia azota tin tu emo hian ngai te Rama khuwa Nayota an om atia chuti chuan Rama khuwa Nayota akala
tin pathian tharau chu achunga chuan a lo thleng ve ta a akal zela rama khuwa nayo ta thlengin thu a soi bual zela tin ani po in asil fen te a hlip ve a Samuel ma a chuan thu a soi ve ta buala chu mini leng le chu mi zan khwa chuan ruakin amu a chu wang chuan so la po chu zol nei zinga atel ve ta elo muni ti hi an ching hlen ta bungsom ni na Jonathan Davida apui chuti chuan Davida chu rama kho anayo ta chu atlana Jonathan hne na akala enge mokati le enge ni ka bo chiat ipa chunga hian enge ka ti suala hetia mi tha atum hi ni le atia tin ani chuan that su e a I thi top lawang ngai te kapa chuan mi hria tir lovin engma reng lian se te se atingai lova enga te lulnge heng thu hi kalaka azep top lawang atia tin Davida chuan ipa chuan imi khongai dan hi a hrechiang hle mai si a Jonathan a chuan hei chu hre kher su se chuti lo zong alungai don em mai e ati ani ang amai ro chu lalpa nun na le inun na chalin ka soye thi na ne na kanin kar chu pen khat chawani ti in asoi war le a chuti chuan Jonathan a chuan Davida hne na inun na in adu apiang chu kati sakze lang che atia tin Davida chuan Jonathan hne na ngai te naktuk hi thathara ni dona lal hne na chu hlui kil ngei tur kani a nima sela ani thum ni tlai lam thlengin phul lama biru turin ka kalzo kange tin ipa in ka omlo hi lo hre chuak ta ani le Davida chuan akhwa Bethlehem avakallok midil ngoya an chung kota na an kumtin in thoi hun ani e lo tila tin a that chu ati chuan I chia lo chu athla amuanga nga ama ero chu a thinarim chuan thil thalo ti atum ani ti hremayang che chu wangin I chia lo hi thatakin ti ang che I chia lo chu lalpa thuthlunga ilu pui to si a ama ero chu bo chiat na nei kani chuan nangman mi that mai ro ingatan nge ipa hne na mi hruai kherang ati a tin Jonathan a chuan that su e a ichunga thil thalo ti kapan atum ti ka hriat phot chuan ka hril don lo che emni ati a chuti chuan Davida chuan Jonathan hne na ipa in bung takin lo chang ta hlau che sela tu in nge mi hrilang ati a tin Jonathan a chuan Davida hne na ho te phula ivakal te ang ati a ti chuan phula chuan an vakal dun ta a tin Jonathan a chuan Davida hne na lalpa Israel te pathian chu hretu ni ro se naktu kheti huna emo ni thumni a emo kapa ka handop huna ngai te Davida chungchang thu a thalam ani chuan a hne na mi tirin ka hril don lo che emni tin kapan ichunga thil thalo ti du ta sela ka hril lo che a thlamuang taka ikal theina na ka thla lo che chuan lalpan Jonathan chu ati ti in ti sela chu ayana sa po in tin lalpa chu I hne na omro se kapa hne na a om thin angin tin ka thi lo na tura ka dam chung chawalalpa khongai na chu mi hmu tir ni lovin kumkhwa in ka chung te po I khongai na bang su ang che lalpan Davida mel ma lei chunga ta ati bo vek nu thleng po in bang su ang che atia chuti chuan Jonathan a chuan Davida mel ma te laka lalpan a phut ang ti in Davida chung te hne na thu athlunga tin Jonathan a chuan ama ahmangai na chalin Davida hne na chia acham le a ama nun na ahmangai ang che in ahmangai si a chuti chuan Jonathan a chuan hne na naktuk hi thathar ani dona I thut mun arwa dona wangin I omlo alang ngei dona ni thum I om hnu chuan chuk thwaila mana thil alo omlaya I bi ruk na hmuna khan lokal la ezel lungbula chuan omrengang che tin in them thiam ni om takin thal pathumin asira karon ka panga tin ngai te kalla thalte kha wazong muro ti in no pang katiranga no pang hne na ente thalte chu inhung lama kha a ome lala local ro kati chuan lalpa nun na chalin kasoye itana muan omin hlo tur om lawani anga amai ro chu no pang hne na ente thalte chu ipia lama so a ome kati chuan kalbo mayang che lalpa chuan a kalbo tir che ani ang tin nang le ke in thil kan soitak chungchang thuwa chuan ngai te
nang ne na kan kara chuan lalpa chu a om kum khwa ani ati a chuti chuan Davida chu phula chuan abiru a tin thla alo thar chuan lal chu choki lin a thu a tin lal chu ni danga a thutna pa ngai bangkianga a thutna a chuan a thu a tin Jonathan chu adinga tin apnera chu solakianga a thu a Davida hmunero chu arwaka nima sela sola chuan chu mini chuan engma seilo achunga thil engemo a omanga athiang hlim lo emo ani ang athiang hlim lo ani nge yang atiril ro a tin heti hi ani a thathar tuk ani hni ni chuan Davida hmun chu alaruak ta chewa ti chuan sola chuan a fapa Jonathan a hne na chuan enga tinge Jesaya fapa hi ni mina le vo ina chuhlui kil tura alo kal lo ati a tin Jonathan a chuan sola chu a changa Davida chuan Bethlehem a kal midil ngoi ngoya mikal tir sham ro khai kan chung te chuan khuwa a chuan in thoina an nei dona ka u nau chuan om ve turin mi cha tlata chuti chuan mi khongai thei chuan mikal tir la ka u nau te ka vatlo ange ati a chu wang chuan lal do kana chuan a local lo ani ati a chuti chuan Jonathan a chunga chuan sola thin chu alo ur ta thuta a hnena nang meiche ko mo le lulul fapa Jesaya fapa chu imol phonan le inu saruak na timol pho turin ithlang ti ka shelovem ni te lul Jesaya fapa hi heleya om chung zong ti nge ini lawang irampo chu wangin ko tir ngalla ka hnena han hruai tir ro athingei turani ati a tin Jonathanan apa sola chu achanga a hnena enga nge moti hlum tur ani angle enge ati a tin sola chuan kho tumin a fei chu a han leka chumi awang chuan Jonathan chuan apan Davida chu tha alo tum nge ani ti a heta a chuti chuan Jonathan chu dokan ata chu thinrim takin a thowa chumi thlani hni ni chuan cho akil ve talawa apa chuan Davida ati mol pho em awangin alungai puyani tin heti hi ani a zinga chuan Jonathan chu no pangte hruain phul lama Davida ne na an hun rota chuan a kalta a tin ano pang hne na chuan tlan la kathalka te hi wa zong ro khai ati a tin no pang chu atlan lai chuan apia lama chuan thalaka pa tin no pang chuan Jonathan na thalka tlak na mun awathlen chuan Jonathan chuan no pang chu a awa thal chu ipia lama so anilom ni ati a tin Jonathan chuan no pang chu a awa lo tlan thuai ro man mo ro muang su a han ti a tin Jonathan no pang chuan thal chu a char khoma apu hnen lama chuan a kalta a nima sela no pang chuan engma a hrelowa Jonathan le Davida chau chuan thil omzia chu an hria a tin Jonathan chuan ano pang chu a hriam hrei chu a pe a hnena kalta la khua a lo han ho pui te ta ati a tin no pang chu akal tak vele Davida chu a om hun chim lam pangata chu alo thowa maya leisi in chi bai voi thum abuka tin an in fopa an trabduna Davida chu azwal kai bi ka tin Jonathan chuan Davida hnena thamuang takin kal ro o lalpa chu nang ne na kan kara le ka thla te le I thla te kara kum khwa in omro se tia lalpa minga chia kan cham dun to kha ati a ti chuan athowa akalta a tin Jonathan chu khwa a chuan alut ta a bungsom hni pakhat na Davidan sola atlan chiat san chuti chuan Davida chu nop khwa a puithiam Ahimelek ka hne na chuan akala tin Ahimelek ka chuan khur chungin Davida chu alo hmuaka a hne na engti zia nge iwa malve tuma kalpui inei lo ati a tin Davida chuan puithiam Ahimelek ka hne na chuan lalin thil ti turin thumi pe a ka hne na ka thil ti tir tum reng reng chele ka thupek che hi tuma in hre su se ati tata tin tlangwal ho te lo omna tur hmun te chu ka ruata chuti chuan engtenge ikuta omle changhlom nga min pela ani lo le inei anga piang po ati a tin puithiam chuan Davida chu achanga changnaran chu ka nei lova changthiang hlimero chu ka neia tlangwal te chu meichelaka an inthiar fihlim phot chuan ati a tin Davida chuan puithiam chu achanga a hnena tun ni thum chung chu meichelaka reng reng chuan kan inthiar fihlim vek tak zetani kalo chhuah dawn lai po khan tlangwal te bungbel chu athiang hlimani
hoi ilova kal naran mai tur kan ni na in vo in ni lek phei chuan an bung bel chu avathiang him le zwal don em ati a chuti chuan puithiam chuan chhang thiang him chu apeta a chuta chuan chhangda an lak ni a changluma thlak tura lalpa ma ata an lak chau lo chu changdang a om si lova tin chu mini chuan sola chhia hlo zinga mi pakhat lalpa ma a hrena oma a hming chu doiga ani a edom mi solar an veng tu zinga ho tu ber ani a tin davida chuan a hi meleka hnena chuan fei emo khandai emo ikol lo mo lalhna a chuan man mo atul awangin ka khandai le ka hriam hrei a engama ka ron keng man lo ani ati a tin puithiam chuan philistia mi goliatha ela ruama i tha a khandai chungai te puithiam kor phena hian puana tuamin om reng mai chumi chu ilak du chuan laro chu chau lo chu adanga om lo ati a tin davida chuan chu lo liam min pero khai ati a chuti chuan davida chu athova chu mini chuan sola hlavin atlan bova gatlal akisa hnena akalta a tin akisa chhia hlo te chuan a hnena hemi hi anramlal davida anilom ni kha solan asang that davidan asing ti alam chungin achungchang thuhla in an sadur dur anilom ni kha anti a tin davida chuan chung thu te chu aril ruwa apai ta a gatlal akisa chu alau ta hle maya chuti chuan a hma a chuan om dana ti danglama an mit mu a chuan a der ta chiam maya kongkhar te chu a ham vak vaka a khabe hmula te chuan a chil a tiluang duwa tamaya chuti chuan akisa chuan a che alo te hnena chuan ente u mi a ani in hring si a ina tinge ka hnena in ron hruai ni mi a ka tlak chamwangin emni he mi hi a zia tilang tura ka hma a in ron hruai ni he mi hi ka ina alo lut te lulang mo ati a ti hian tuna tan chuan du tok le photila kan chhia le huna bung som hni pahnih atang kan chhia le don nia lalpana thumal min som sak theuh ro se amen